ta chuan voina hian tuna hian ipa ya kan normal ti jok ten chuan voina hian in abi himself ne hanin b-roll challenge kha kan nei do chuan hei heta hian kan chho do la kan kal tum na hi adik nge dik lo kan shelo ma se kan kal top don ani kan na chho je a ra pui lên hal kan lon chin anh em asang ta hiện gần nó sầu đốn sầu dễ lắm Hey Antonia shoot na turan niya amuni ano de kopani. O chuan tuna camera kam han tur hi Canon EOS 1300D ania 18 to 55 mm lens ani don ani chuan hei kan shoot to dona hei amun la ve thing tian om jo ana ro pui le khala chuan lo shoot tang khang kan zawa chuan tuna kan ho to don ani voina hian ei day 2 kan chuak le a chuan kan kal na hi long lampanga ania chuan hei anal le a chuan in khu ta hon debori oma I ama po hian min puya chuan day 1 a zo khanin a thian te hanin milo kalpui te la khida ikfa ya han chuan hei an Instagram ka da boka chuan in voina min shoot pui tu te he ta indani sauma obia omboka chuan an Instagram link hi description aga lo da ve ga in lo follow ve do ni voina hian tuna kala na Xiaomi le ka thian pa phone owner ti lampang deni sa phone hi kamang chin do na DSLR mang na win chuan engting e kan lak thei kan en don ani kan theng tai mà dâu ni số ta số mi đang ăn lẩu theng to à cái ni kan theng về chiếc anh thang đó na cho ni kan theng về đó ni ye thôi thang hoa lắm ole tuna chuan b-roll chuan sukan lo tran tonga chumi ma chuanin John T Street Lights ti hi no search anga ti chuanin ilo subscribe anga bell icon hin lo metanga ani hianin reaction video lo siamanga ti chuan athiamin ti zo ming kha in lo comment anga chuta vote musang zo chu chaka puan ani don ani a reaction video link hi description a kalo danga ti chuan abi himself a video po kalau da bok anga chunga video hi Adobe Premiere Pro edit ania ti chu tuna ka b-roll siam chu ilo enang